Tunah hianin Lengpui airport kan thleng thla a keini pawh hei tihianin ah headquarters lama kan hruaitute M_Z_E hruaitute leh Lengpui branch a ah kan zaithiam member hrang hrang te leh ah hruaitute an lo kal bawk a tunah hian kan zai pawl lo nghah tur te hi Mizo Cardinal Choir kan tih kha a ni a ani hi Africa ah an zu perform a silver an rawn la a hemi chungchangah hianin bihchiahna te kan nei anga an rawn thleng tep tawh a tun atanga minute sawm velah hian an rawn thlen kan beisei a chu chu kan han nghak phawt a ni a umm hetiang taka Mizo te min ti hming tha tu te hi M_Z_E General Headquarters chuanin ah kan chhuangin ah kan ngaisang em em a ni tih kha kan han sawi duh a ni e. M_Z_E General Headquarters a Working President ni mek Pu David Zethmar. Ani hi kan han be ve leng a, kan choir member te rawn haw tur chungchangah hian engtin nge in lo inbuatsaih a, tin nangmahna i thinlung a i lo inbuatsaihna te leh ih eng nge niang i lo i lawmpui dan te kha kan van hre duh. Umm nia ih kan phur khawp mai a, ah a tleirawl tawng takin kan phur tak a ni deuh ber ang chu a chhan chu zai lamah hianin hei Ih thangchhuah tih han hmanna ih hun chu a ni em ka hre lo a, thangchhuah kha hmanlai chuan an ngai pawimawh an ngai hlu a, ram lama thangchhuah in lama thangchhuah te a ni a, keini rimawi ngaina tu te tan chuan hei bak a awm dawn em mawni le ka ti a ni, a chhan chu international level a ni a, ih hetianga kan Mizo nula tlangval te han awm thei hi a ropui ka ti em em mai a, ram leh hnam ang pawn achievement ropui tak niin ka hria a. Shillong Chamber Choir te kan ngaisang a, mahse Mizo ten tunah chuan ngaihsan tur kan nei ta, choir lamah te tin hei Lalchhanglian Ralte hi mi special tak mai niin ka hria a, rawn zir chhuahna la rei loin ka hria a, hetia Mizoram a rawn chhuah hnuah te hian kan thleng pawp pawp mai a, hei pawh hi thil ropui tak niin ka hria, MZD General Headquarter ang pawn kan phur em em mai a, tiang hian hei Lengpui branch te kan han bia an nih pawn theihtawpin an lo inbuatsaih a tiang khan helaiah General Headquarter te leh Lengpui branch te nen tiang hian khan an ti a ni a, ih a ropui ka ti khawp mai. Hun tha min pe a kan lawm e aw. Awle ka lawm e. Awle ka bulah hianin Lal Engmawia MZE General Headquarters a Vice President ni lai mek hi a awm a, a vawiina ih kan zai pawl te lo haw tur in hmuahna turah hian engtin nge ih in lo inbuatsaih dan kha kan van hre chak ve. Eng hei Kan lo lawm tawh em em ringawt mai a, hetiang anga Mizote min chawimawitu Cardinal Choir hi kan kan zah a, ropui kan ti bawk a. Tiang anga Mizoram aiawha Silver Medal an zu la thei te hi ropui kan ti a. Sri Lanka khan Asia Pacific ami khamiah khan pakhatna an lo ni tawh a, khami ringawt pawh kan lawm tawh a nia. MZE hian chawimawina citation te kan lo pe tawh maw? Chuvan chuan vawiin hianin ropui kan ti a, heng ang ram tana aiawhtu tih hi chawimawi phu kan ti a ni. Minah hmanhmawh takin kan ngaihtuah ti hian banner te lo siam a, lo welcome ve hrim hrim hi kan tum tawp a, kan tih theih tam lo mahse kan lawm em hi MZE Mizo zai mite ai an awh ropui Shillong Chamber Choir tih te pawh kan hre tawh a, khang aia la ropui an nih vang hian kan ngai hlu a ni. Chuvang chuan theihtawpa kan chawimawina lantir hi kan tum ve ringawt a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chu chu kan tum chhan pakhat a ni e. Awle, hun tha min pe kan lawm e aw. Aw, kei pawh ka lawm e. MZD General Headquarters a tuna General Secretary nihna chelh mek a Isak Malsawmtluang a kan han hmu ve leh hlauh mai a ni hi kan han be ve leh lawk ang a hei kan choir lo haw tur te hmuahna chungchangah hian i thinlungin engtin nge i lo inbuatsaih? I Zaipawl i ka tuina lam a ni a, i solo artist ka ni chung hian Zaipawl i ka tuina a ni a, i ka thiante hi ka lawmpui tak zet a, i khawvel huap inelnaah hianin tuna an telna World Choir Games hi i A sang ber tih la ka sawi sualin ka ring lo va, chutianga an telna category mixed chamber choir a ih enge ni final round an thleng mai satliah ni lova silver winner an ni thei hi thinlung takin ka lawmpui a, vawiinah pawh hianin ka buai hle a, ka fapa hi nichin lawkah an win a seh tih thu te kan hre leh a, ih rilru pangkhing takin ka awm a, marawh chu hei vawiinah ih a inchhir awm loh dawn khawpin ka hria, Zaipawl chhungte leh MZE General Headquarters a kan hruaitute leh Hei nangni te pawh maw tian mahni tha leh zung seng helai hmunah hmuahna hun program tawi tek an han siam sak dawn a, MZ rilruah chuan an phu kan ti a, hetiang hun hi ropui taka han buatsaih thei pawh kan duam erawh chu kan sum neih te leh kan dinhmunin a tlin si lo avangin kan theih tawk a sang berin vawiinah hian program kan han siam sak dawn a ni. Awle, i hun tha min pek kan lawm e aw. Kei pawh ka lawm e. Pilal hun chhungi Assistant General Secretary MZE ah nihna chelh lai mek a ni pawh hi hei lo thlan hluam tawh mai a, hetlai hmun chu kan hriang a tlemin khua te hi a nuam a, a lum deuh a, mahse hetiang tak maia kan zaipawl kan lo hmuah mek te ah hmuak tura a inpek nei ropui ka van ti em tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan engtin nge i lo inbuatsaih dan ah kan zaipawl rawn haw tur te hei tunah silver medal te an rawn hawn a, i thinlunga i lo hmuah dan kha kan van hre chak em? Aw silver medalist an ni tih kan hriat phat atang khanin a ropui kan ti a, ka thinlung chhungril tak zet atangin ih ka lawm a, ih anmahni ka lawmpui mai bakah Mizo te tan hian thil lawmawm leh thil ropui tak an ti a ni tih kha ka thinlungah a lo lang nghal a. Chuan ei ka khan nichin khan kan vice president khan sawi a, nimin vel lamah in buai rum rum tih awm te khan kan hria a. Nia, khatiang chanchin ka han hriatah khan nimin khanin MZE committee kan ko chuk chuk a, ih heta Mizo te ih zai lama ih thang chhuah maw khawvel hriat khawp a khawvel pum intihsiakna a tianga ih silver medal la khawp hial a ih tiang an lo awm hi MZE Mizo zai mi inzawmkhawm kan nihna angin ih eng emawni tal chu ih kan lo tih a ngai a ni chuvangin ih a thei thei kalkhawm a ih a hmuahna ih thei anga thei ang tawka zuk buatsaih kha kan tih tur dik tak a niin kan hria a, chu chu committee in kan pass a tichuanin a thei thei ti lai hei Lengpuiah kan rawn thleng khawm ta a ni. Hun tha min pe kan lawm e. Aw kei pawh ka lawm e. Aw hetah hianin kan Hranghlui zaithiam te pawh kan choir te lo nghak tur hian lo hmuak tur hian an lo awm a, kan han biang a hei nusai lo hi vawiin hi i hlim em? Ui hlim teh reng kan hlim lutuk aw. Aw kan hlim khawp mai nuam. Aw in han hmuah dawn hian eng nge i rilru ah a awm Mizo ai awin heti hian an rawn chhuak ta a. Aw chu chu lawm a ropui lutuk a ih anmahni hi an thiam bawk an phu kan ti bawk a ih hmuah hi ih an phu hliah hliah chuvang chuan hmuah pawh hi kan phur a. Ani aw anmahni pawh kan hmu chak lutuk tawh aw kan la hmu thei bawk si lo. Aw kan hmu chak tawp mai aw kan nghakhlel khawp mai. Aw Mizoram mipui te chuan kan hre vek awm e 316 plan solution nei tupa hei John a ah kan zaipawl te kan choir lo haw tur te hmuak tur hian a hun leh tha sengin helai hmunah airport hmunah a rawn kal a ni a a ngaihdan te kan han hria ang a kan choir rawn haw tur te I lo hmuah dan, i thinlunga i lo hmuah dan kha kan van hre chak ve. Hei a ropui hlein ka hria, Mizo te hi zai ngaina hnam kan inti a, kan thlen chinah hian a Mizoram chhung ang deuh chauhin kan la thleng emaw tih tur a ni a, hei Mizo Cardinal Choir ten tiang anga khawvel pum huap anga pawha an participate ngam hrim hrim a pawh hi an fakawm ka ti a, Facebook ah Niminah te khanin sawi dan hrang hrang te ka lo hmu a, ih hnam dang khuer te kan sawi a, Shillong ho te pawhin an nei a kan ti a, a hma kum tawh angin Mizo Cardinal khuer awm hma hian Shillong khuer te pawh kan ngaisang em em a nih chuan hetah Mizo kan khuer ngeiin ah khaw kan Mizo pui te ngeiin khawvel huap pawh an participate ngam a hi. A ropui ka ti a, in chaw an ni hi chawimawi an phu ngawih ngawih in ka hria a ni. Mizo te min ti hming tha tu an ni a, an chungah pawh ka lawm em em a ni. A Mizo aiawh pawhin lawmthu ka sawi a nih chu. Aw, tuna sawi ang khanin Mizo te min ti hming tha tu te John-a hianin a ngai ropui em em a, an tan hian thil tih sak te pawh tum niin kan hria a, a ka ngei tang hian hria ila va tha awm ve. Hei an chunga lawmthu sawi nan leh lawmpui nan MZT hruaitute leh tuna Mizo Cardinal Prayer member te dinner kan lo siam sak ang tih kha ka rawn sawi duh a, a remchang hmasa berah min lo hriat tui rul a, dinner tui tak kan lo siam sak dawn nia ka lawm e. A lawmawm hle mai kha, kan van van nei em zaithiam man. Kan zaipawl ropui tak ten zaithiam man in hmu dawn a, tin MZE hruaitute pawhin a duhsakna a chawhlui kan kil thei dawn a nih chu. John-a chungah kan lawm hle mai. Ka lawm e. Mizo Cardinal Choir a an hotu pa ti ila, umm Pu Muana a ni a, ani hi eng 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 nge i nihna i chelh mek kha min han hrilh mai la tawh. Aw tunah hian Mizo a Governing Board ah hian Chairman Akin ka awm a ni. Tichuan hei in naute in rawn haw dawn kan han hmuak mup mup mai nia, enge i rilru ah lo awm? Aw rilru ah chuan Pathian ina Mizote min hmangaih zia a lang chungin ka hria a. Tin, helai bakah hian helai hmunah MZE te i ruahmanna fel tak an lo siam a, heng zawng zawng hi kan rin phak bak a nia. Ih a tirah kha chuan hemi a board inah khulai hmunah a puan a hun tawi te han hman mai kha kan han tum a ni mahsela ih MZE lam programme an lo siam tih kan hriat hian ih an kutah tah a thain kan hria a, an chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tichuan hei in naute an rawn haw dawn a, an han feh chhuak a, Mizo a Mizoram Mizo mipui te aiawhin an thang an han chhuah a ni a, tah chuanin thil han sawi bel duh te i nei em in naute chu in naute chungchang ah. Nia kan naute hi aw a thiam leh a tha a fel ber ber an ni lo a, a zai ah chungchangah pawh ih zai thiam ber ber te an ni lo tih kan chiang a, chutih rual chuan an inpekna erawh a fakawm ka ti a, ih anmahni inseng so tak takin a chhan chu zaipawl dang te anga ih eng emaw sum luhna hran nei kan ni lo a, tah chuan anmahni inseng so tak takin an zirna te pawh an ti thin a an bei a, ih anmahni inpekna vang liau liau Pathianin hman a sawm ding ka hria an chungah pawh ih a board Ang pawhin lawmthu kan sawi hrim hrim duh a ni tih hun tha chuan. Hun tha min pek an lawm e. Aw ka lawm e. Aw Mizo Cardinal Choir a an conductor Lalsangliana Ralte kha mi pa kha a ni a hei ka bula ding hi an i fate hetianga hlawhtlinna an rawn hmuh chungchangah hian enge i thinlungah lo awm le? A keini hi zaithiam leh engemaw kan ni lo a. Kan fapa in hetiang kan fapa te group ina tiang kan hmuh theihna chhan hi chu Pathian vang lo chuan engmah thil dak awmin ka hre lo. Pathian vang. Pathian vang liau liau a ni e. Hei Mizo aiawhin Mizo mipui aiawhin thang an han chhuah a nia. An thang chhuahna hian i thinlung takin in family in chhungkua te in lo lawm em? E lawm teh reng mai. Heng hi kan chhungkua awm thei tura kan ngaih loh thil a ni a. Pathian malsawmna liau liau a ni e. Awle, hun tha min pek an lawm e aw. Aw, ka lawm e. Mizo Cardinal Choir member nu leh pa te leh chhungte hetlai hmunah hianin an fate hmuak turin an lo kal khawm a. Tichuan ka bulah hian tu pa ber nge ding pawh ka la hre lo a, umm pa a ni tih kan chhia a, i fapa hming te min han hrilh a. Ka fapa hming hi Ar Lallawmkima Tea tia kan koh a ni e, Durtlang aw. Tichuan eh enge hetianga silver medal te an han lak takah hian i thinlunga thil lo awm te i hlim em tih te? Ka hlim khawp mai a, a chhan chu an kalkawngah hian harsatna an tawk a ni, ticket chungchangah an chhuah ni kar hmasa Pathian ni a an kal a kha a zan a Gauhati thleng a Gauhati atangin Delhi, Delhi atanga khatia tlan tlang leh tur a ni ngaih lai khan an ticket a buai a harsatna kan tawk a, thaw leh ni chhun deng te khan kan la vir zak zak a ni. Amaherawh chu Pathian in kal tura a ti chu ni chuan he harsatna hi sut tlangin a awm ang tiin ka lo i thlamuan ve a, chutiang chuan sut tlangin a awm ta a, hetiang harsa tak karah A chawimawina ropui tak mai an han dawng hi a lawmawm kan ti. Kan thinlung a hlim tak tak a ni. Chhungkua te pawh kan lawm tlang. Aw kan lawm tlang khawp mai a. Hun tha min pek an lawm e aw. Aw ka lawm e ka pawh. lova, hmanlai chuan an ngai hlu khawp a, ram lama thang chhuah te, in lama thang chhuah te a awm a, a criteria pawh kan hria a, mahse rimawi lamah chuanin kan Cardinal Choir te hianin thang an chhuahin ka hria, chuvang chuanin lawmthu ka hrilh cheu a ni. Pathian zarah chuang takin in rawn thleng a kan lawm a, chuti lai atangin tunlaiah technology sang tawh a in result pawh hlim atang te pawn kan lo hre ve tawh a tiang khan helai hianin banner nen rose par pekna nen te lo buak ila kan ti a General Headquarter MZE General Headquarter chuan tin MZE Lengpui branch te nen tiang hianin intan hun kan lo siam a ni. MZE General Headquarter chungah leh a sorry MZE Lengpui Branch chungah lawmthu kan sawi bawk a, tin kan choir member te chhungte he laiah an lo kal khawm a, kal lo mai lang in kal ngei ngei dawn a lam tu tur kha nia lawmthu sawi tur bik kan niam chu kan hre lo na a, Zaimi Mizoram chhunga Zaimi hrim hrim inzawm khawm A upa ber, pawl upa ber leh lian ber kan nih avangin kan inti ta tu a, kan ti ta tu hle chu ni tih kha lo hre hrim hrim phawt ula. MZE hi a lian thawk lat a, headquarter headquarter pariat, sub headquarter 12 leh branch chu za dawn kan nei a, America ram thlengin kan inzar phawt a ni. Tichuan, kei hi David Zetmar ka ni a, MZE General Headquarter and Working President ka ni a. Tichuan helai lo kalkhawm mi thenkhat ten kan hriat loh takin Mizo Cardinal Choir te hianin thlang kan Mizo te thlang kan thlak atanga vawi thlenga kan la achieve loh kan la thlen loh an zu thleng a South Africa ah kan lawm em em a ni sawi ngaihna a awm lo i tawngvawi lo ni lo se kan phur tak hi ni deuh ringawt mai hian ka hria a. Tichuan World Choir Games 2018 South Africa ah Silver medal an zu dawng a ni a, Mixed Chamber Choir category ah te chuan he huna kal tur hianin ih an awm mai mai hian thleng a ni ngawt lo va, hun hmasa tawh Asia Pacific Choir Games ah hianin winner an lo ni tawh a, chu chu Sri Lanka ah. Tiang chuan tin mimal te pawh han infak hun niin ka hria a, ih hei an conductor hi khawngaih lo dik lo kal hnai deuh se tak kimel a rawn ding. Up front deuh sela kuti veng thei ang a ni tan hian i conductor te pawimawh zia chu music a hre ril lo tan chuan ngaihtuah thiam pawh a har awm e. Amaherawh chu a pawimawh hle a ni tih khan hre phawt phawt mai ila. A hming hi Lalsanglian Ralte a ni a. I a nu leh pa te pawh khawnge han ban han phar teh se TV an kawm tawh na chungin ve reng reng an tan tut len tak a. Aw hetiang tha tha tak mai an lo nei a music lama. Mi ril ni tura an lo ser chhuak hi MZE Jail Headquarter chuan i a ropui kan ti a kan ngaisang a ni. Tichuan i kan hun hman dan tur chu kawi te niang kan tih tawh kha i solo awm anga solo hi Lengpui branch atangin Financial Secretary lal ngaih awm i a rawn zai ang a. Tichuan tawngtai sakna hi tawp lamah kan ti ang a i helaia kan chaplain Captain Ngur Thangbunga Lengpui Airport chaplain in Pathian hian a lawm thusawina leh malsawm tawngtaina te min neih sak ang a, thusawi hi conductor Lalsangliana Ralte hnen atangin a lo in ready lawk lo mai thei a, eng emaw han sawi duh a neih te pawh kan ring a rawn sawi se kan duh a. Chuan pakhat leh ah chuan Pu Muana Hrahsel, Pu Lalmuanpuia Hrahsel, Managing Board Chairman MCC ni leh dawn a ni. Tichuan tunah solo turin Lalngaih Umi Lengpui Branch MZE Financial Secretary lo sawm ang. Zoram hmangaihtu mi huai chem deuh Thangkawr vai chak ram hmaah Incha mai dawn em ni le? Zoram pa ram thiah hi Zam ngai lo vala chang ta che I ram leh hnam hun him na. Hei MZE General Headquarters chungah tih tak meuhin Mizo Cardinal khuai chuan lawmthu kan sawi duh a, lawmthu sawi bak chu tih tur vawiinah hian sawi tur vak awmin ka hre lo a, kan chhungte kan chhungten min rawi awm thei nge maw, min rawn lam thei nge maw kan tih laiin chumi piah lama MZE in hetiang program min lo buatsaih sak atianga min lo welcome hi. Tih tak meuhin kan lawm a ni tih kha hmasa berin kan sawi duh a ni. Hetiang anga Zaipawl khawvela intihsiakna Zaipawl 190 chuang inelna category hrang hranga inelna kan kalkhawm hnam hrang hrang inkalkhawm ah keini Mizo Cardinal Choir te India aiawhin kan kal thei hi kan lawm tak meuh a. Chuvang chuanin Mizoram sorkar chungah pawh tih tak meuhin lawmthu kan sawi a hei art and culture hnuaia kal te kan ni bawk a. Chuvang chuan tih tak meuhin lawmthu kan sawi ni. Hei kan member hi kan rawn kim, kan rawn thlawk kim thei lo a, pakhat hna avangin Mumbai lamah an thlawk thla nghal a, Delhi atangin pahnih hi flight kan rawn chhuah dawnah khanin system down avangin an tang ta a, thlawhna in a nghak hman tawh si lo a, chuvang chuanin naktuk lamah an ni rawn thleng ve leh thung a, awm ang ang kan rawn thleng a ni. Kan zinkawng lehlamah chuan a hahthlak khawp a, ni sawm kan thang a, ni sawmna kan rawn let a hei, ni ruk chu airport leh thlawhna kan hmang a. Nili South Africa kan zu hman tawk a ni. Kan thleng a, a tukah hla te kan zu sa nghal a, chutiang chuan program te kan hmang a. Tih tak meuhin Mizoram Aizawl Mizoram mipui te chungah lawmthu kan sawi duh a, min tawngtai puina te min lo support a, tha taka eng nge ni Facebook lamah te Instagram Social media hrang hrangah te tawngtai pui tura thute lo theh dar vangin lawmthu tih tak meuhin kan sawi ni. A tawpah chuan eng nge ni Pathian chungah lawmthu awm se, Pathian min kaihhruaina zara hetiang thleng thei hi kan ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. MZE headquarters chungah tih tak meuhin a tawp nan lawmthu kan sawi leh e. Lawm e. Tichuan tunah Managing Board Chairman MCC Pu Lalmuanpuia Hrahsen a sawm ve leh nghal ang. Vawiin chawhnu lo kal khawm zawk zawk te, Zaipawl chhungkua te, an chhungte leh MZE Hruaitu zawng zawng te board aiawhin chibai kan buk cheu a, vawi chawhnu hian han sawi vak na hun a ni lo a, chutih rual chuan han sawi vak dawn pawh ni ila rilruah lawmthu sawina a ni a, chumi ni vang chuan ih kan hruaitute helai huna MZP hruaitute chungah hian lawmthu kan sawi tak zet a, hetianga hun tha min lo siam sak hi ih leh helai hunah a hmuhna program min lo duan sak a, hetianga program min lo siam sak hi Zaipawl leh board aiawh kan lawm thu kan sawi a, a bakah chuan kan sawi tel hram duh chu Cardinal Coin hi 2012 ah din a ni a, vawiin a kum 2018 kum ruk vel a hmu a, tah chuan a dintu Pu Sizo Dingliana hi vawiin hi kan zingah tel thei se ih tihna rilru lian khawp mai a, damlohna avangin Bangalore lamah a awm a, kan zingah a rawn tel ve thei lo a. Zaipawl din a nih hian a dintu Pu Zi Pu Sizo Dingliana hian hmathlir a nei a, chu chu hemi Zaipawl khawvel pum Zaipawl intihsiakna tel hi a ni a, vawiin Zaipawl a lo hmathlir a chu tihhlawhtlingin a awm a, step khat chu kan thleng niin kan hria a, chumi ni vang pawh chuan Pathian chungah pawh lawmthu kan han sawi a, tin a tihhlawhtling thei turin Zaipawl member min an pe a, han en ula a hmeltha ber leh enge nia ih a zaithiam ber ber te an ni lo a, nimahsela kan sawi duh chu an inpekna erawh a thu tih lai taka hi min hriatpui ve ula thain ka hria a, an inpekna avang chungin vawiin hi kan thleng thei a ni. Conductor leh zaipawl member te chungah pawh vote aiawhin lawmthu kan sawi duh a, a bakah chuan vawiin ah kan enge nia sawi nawn sawi tam a awm loin ka hria a, Helai hmuna program min siamtu hi kan beisei phak a ni a, board in engtinge kan ti ang kan tia keimahniin khawhar takin kan zung hmuak turah kan ngai a, nimahsela nimit lamah kan han hria i committee na te kan han hria helai hmunah kan han pe vek i program hi an ni kutah awm sela kan ti a, chu chutah chuan helai hmuna program hetiang a mi han siam sak hi kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a, a tawp berah chuan Pathian chungah Lawmthu kan sawi a, Mizote min hmangaihna hemi Cardinal Choir kaltlang hian a langin kan hria a, Psalm 26 chang thumah khan Lalpan thil ropui tak min tihsak a, kan lawm hle ni tih kan hmu a, chu chu vawinia hian Zaipawl te. Chang thlan a nia, kan thunawn pawh a ni. Chumi mi vang chuan vawinia ah hian Pathianin Lalpan thil ropui tak min tihsak a, kan lawm hle a ni tih kha a tawp nan kan sawi duh a ni e, ka lawm e. Tichuan MZE General Headquarter chuanin Mizo Cardinal Choir te phal taka an kal theihna tur atan sum leh pai petu Mizoram sawrkar leh an parent department Art and Culture chungah khan lawmtu kan sawi ve leh nghal ni sela, ni dang zelah pawh hetiang thil loah pawh nasa leh zuala min support turin kan han sawm nghal a ni. Tichuan tunah chuanin a pawimawh lai ber helai kan lo kalkhawm chhan ber mai chu Pathian hnena lawmthu sawi a ni a, chumi chu helaia kan Chaplain, Lengpui Airport Chaplain Captain Pu Ngur Thangbunga lo sawm ila, tichuan ani hi program tawpna ber a ni tawh ang a, tichuanin hemi zawng hianin khami kan banner lian lang khan mipui zawng zawng kha helamah kan kal ang a, a hmaah khan kan keng a thlalakna an nei chhun zawng dawn nia, tichuanin tunah chaplain lo sawm ang. Zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin sipai kan buk zeuh a, Mizoram hei MZT General Headquarter in He kan Mizo Cardinal Choir hlawhtlinna lawmna hun sek Pathian hnena lawmthu sawina hun ni tak taka min siam che bawk an lawmthu kan sawi a. Ka rilrua Bible chang pakhat chauh awm a, chu chuan lak chhuah ve hram kan duh a, chumi zawh chuan tawngtaina kan en a, kan hun chu kan in tawk mai dawn nia. Deuteronomy bung 28 chang rukah hian, Inchhuak vak te chu malsawmin in awm anga, i lo hawng leh pawh malsawmin in awm ang. Pathianin kan tana thar i mal min sawm chak rawh se. Tawngtaina Pathian hnenah a awm thusawina lo nei ang. Lalpa lei leh van siamtu. Mizote hnam anga min dintu i hming kan fak a, i hnenah lawmthu kan sawi e. He hnam hi India ram hmarchhak kil tawpah awm ni mah ila, tuipui ral ram atangin Lalpa nangin a bik taka min zawn chhuah a, nangman a bik taka i rawngbâwl tura min koh avangin i hming kan fak a, i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Tichuan, he hnam hian nangmah fak leh chawimawi te, hla lama nangmah fak te leh chumi lama khawvel deng chhuak thei tura vawinia hian Mizo Cardinal Choir kal tlanga i malsawmna hlu tak mai kan chan hi ropui kan ti a. Nang chu Alpha leh Omega, he kan hlawhtlinna atan hian a bul leh tawp i nih avangin kan lawmna chu nangmah i nia i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Khawngaih takin Mizoram sorkar remruatna kan lawm a, chumi ti hlawhtling tura he Cardinal Choir Lalpa member zawng zawng te, tin a conductor te, heng mi hmang hian Lalpa i hming kan fak a i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa hnam hrang hrang karah Lalpa i thil tih theih zia changa Lalpa ropuina anmahni kal dang i puan avangin i hming kan fak a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Heng kan rimawi leh kan fak hla, kan thiam thil hmang te hian khawvel deng chhuak a, i chanchin tha puang thei turin nangin chakna thar min pe ang che. M Mizorama Zaimi Insuihkhawm Headquarter in a programme tlawm taka buatsaih hi nangin mal min sawmsak ang che. Engkim kan ti apiang i ropuina tur leh keini lam tana thlarau lam malsawm kan dawn nan. Chung chu min hmangaih a mitlantu kan Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Pathianin kan zai mal min sawm rawh se. A bik takin hei Mizo Cardinal Choir te Pathian malsawm rawh se. Amen. Awle Mizo Cardinal Choir chu tunah hian an rawn thleng a, an bulah kan thu a, an hlim em em a, an hmel hmu nuam a, ih chau deuhin hmel hmuh hrehawm deuhin an rawn chhuak ang tih kha kan hlau khawp a, mahse hlim takin ah nu leh pa leh helaia MZ MZE General Headquarters tena an lo hmuahna ah an rawn Enge rawn hlim chhuah pui hlein ka hria a, an chungah hian lawmthu ka sawi hmasa a, hei ka bulah hian Sangte a thu a, ani hianin eng eng emaw an zin tir atanga harsatna an tawh te emaw tawi kim chang si khan rawn haw thleng kha min han hrilh hmasa phawt teh sia. Aw, kan thang chhuah chhungin ni sawm chhung a ni a, kan sawi ang khanin ni ruk chu airport lamah leh thlawhna lamah kan hmang a, ni li chu Khulai South Africa hmunah program. Competition leh Friendship Concert te Award Ceremony te hmangin kan zu awm a. Kar hmasa Sunday khan kan chhuak a, Guwahati ah kan chhuk thla a, chuan Delhi ah kan chho leh a, flight te kan buai neuh neuh a, Monday a thleng thla tur kha Wednesday ah kan thleng thla ta a, tichuan Thurs Wednesday ah kan thleng a, Thursday ah kan zu zai nghal a, Saturday ah closing ceremony, award ceremony te leh zai dang program te kan han nei a, chuanin Sunday ah kan rawn thlawk chhuak lehin Hian Lengpui vawiin ah kan lo thleng a ni. Awle chuta in kal kar ah chuan harsatna in tawh zing ah enge hreawm in tih ber? Aaa hreawm han tih tur bik kha chu awm lo a, airport a han riah chang te kha a awm a kha kha hreawm kan han ti deuh hlek ang kan member te chuan khawlum nen. Chuan in tum angin in han thleng ta si lo kha in rilruah hnualna a awm em? Tin in zaina chungchangah harsatna a thlen em? Umm kan rilru chu a hnual em em lo a, amaherawh chu airport lamah te kan zin chhung te a rei deuh vangin kan member te taksa chu a chau deuh hlek chuan a hriat awm a, chuvang chuanin kan duh ang em em kan beisei ang em em chuanin eng nge ni kan aw pawh a chhuak tha lo deuh chuan kan hria keini pawn. Awle, tichuan member te inhmelhriat in min han neih sak la. Aw, helam tang hian tan ila helai mi a awmpui te a mission veng thlang a ni a. A bul chiah mi OP Dawrpui Vengthar a hnungah khianin Winkle-a Kanan a ni bass a nia, chuan Zothansangi Ramhlun a ni soprano chuan BE Bethlehem a ni alto chuan helai lai hian Raymond-a a ni hi Upper Republic chuan Julie Vanlaltai a ni pawh Ramhlun chuan Jerry-a Salem Veng bass a nia a bul chiah te-a Durtlang. Chuan Cindy veng hnuai chuan Umapui a ni hi Kanan a nia chuan hei Henry Henry Varte a ni Kulikawn a nia kha lamah khan Lawmtei Mission veng thlang chuan CC a ni pawh Dawrpui veng ah Dinthar a nia chuan kan member zingah erawh kan sawi ang khan a rawn kal thei ta lo Becky ah Chaltlang Nunpuia umm. Tuikual North leh Lianpuia Zonuam an ni an rawn thleng hman ta lo a, pakhat hna lampangin a thul a, hna lampang tulna avangin Mumbai lamah a kal a, chuan kan director hi a tel a rawn tel thei lo a, kan ui hle a, a chhan chu a ni dream a nia hetiang ang program hetiang hetia Mizo Cardinal Choir a din tir atanga hetia chhuah hi a lo dream kha a nih avangin. Kan tun tum kan zinna te an tel thei lo te kan eng nge ni kan rilru chu a kim lo deuh a ni. A ni dah a ni Bangalore lamah in entir in a awm si a, a ni pawh kan rilru ah kan hre reng a ni. Aw ti hian Mizoram in rawn thleng leh ta Mizoram ah ni home town ah ngei maw chuan Mizo mipui te hnenah hian eng nge sawi duh? Mizo mipui te chungah chuanin In mi tawngtai puina zawng zawng avangin lawmthu kan sawi duh tih kha lawmthu sawi bak chu sawi tur kan nei lo a ni. A chhan chu kan han chhuak a, eng nge ni kan kal dawn tih hria a, chhung chhung leh thenrual tha te bakah hetah kohhran lamah te, veng chhung angah te, hmun hrang hrangah te social media lamah te pawh thu lo post darh a, eng nge ni min lo tan tak a, ih tawngtai puina nen min thlah a, tawngtai puina nen nange duhsakna min hlan avangin ti tak meuhvin lawmthu kan sawi a ni Mizo mipuite chungah. Awle, hmun tha min pe a kan lawm a chuan kan naute thenkhat ho hi tlem tlem kan han zawt ve teh ang nula nula lam atang hian kan tan lawk ang. He zaipawl a he khuaira i tel hian hlawk in ti em? Ti teh reng mai. A chhan chu nia a tam a kei phei chu sanghnih 12 a tir te atangin ka tel a, a harsatna te tawh bap bap chang kan nei a mahse hei thian tam tak kan neih phah a zaipawl a tel chuanin inkawm satliah ang kan lo ni lo a kan lo inhmangaih khawp mai a chuan kan tawn phak loh tam tak ih. Nge zinna Mizoram pawn te leh Mizoram chhungah pawh zaipawl ah tel lo ila kan tawn loh tur tam tak kan tawng a. Tin, ih kan zai lamah pawh hriat loh laiin hma kan lo sawn ve em em a keimahni tawkah chuvangin tun te kan han thlen phah a, ih ka lawm em em a ni. Tha hle mai. Awm Henry-a be ve leh ang. Aw single pawn hetiang khawp hian Mizoram ah leh Mizoram lo ah pawh a lar a, ani chu kan hre awm e. I thinlunga thil awm. Ka van hre ve chak em, he khuaira i tel avanga hlawhtlin a i hmuh te emaw he khuaira i tel avanga i eng nge niang nangmah ah sawt pui na emaw hlawk pui na emaw ka ti ang chi kha. Nia ka thinlung a awm tunah tak hi chuan lawmna hlir a nia i nia min support na zawng zawng lawmthu kan sawi ve hrim hrim duh bawk a Pathian chungah te leh Mizo leh thiante chhungte min support na zawng zawngah lawmthu kan sawi bawk a. Chuanin ah i nia i nia ti tawp mai a hei chutiang vel chu maw khatiang kha kan nia i tawng chhuah theih lo ang deuh kha kan awm a ti mai la lawmawm kan ti a. Lawm avangin maw? Aw lawm avangin chuanin ah min en hian ti mai la mahni venga i i kohhran zaipawl emaw bial zaipawl emaw lo tel ve mai tawh kan nia kan background hi kan kan competition bikah khan entir nan kan elpui te kha chu degree nei te an nia. Mi ropui tak tak te an nia. Chuanin a then phei kha chu tuna kan compete pui tek phei kha chu ih enge khuta Sri Lanka kan judge te zing mi te kha kha mi an team te mi te kha an ta a. Chuvang chuan ih kan zuk tel ve thawr kha ti mai ila ih ih kan lo in nghahna kha Pathian tih kha a chiang a. Chuvang chuan Pathian hian lawmthu kan sawi ngawih ngawih a. Pathian bak leh lawmthu sawi bak hi chu tih tur vak ka nei lo in ka hria chuvang chuan aw. Mizo Cardinal khuai maw rawngbawlna Tak tak anin ka hria chhan chu ih nge eng ah headquarters nei mumal lem lovin ti mai ila ih ka indin ve thawr a tikhan ih a tir tangkai pawh ka tel tawh a ih kan neih ang hi chu kan thawh lo mang te kan zaina man ang te ania tunah World Choir Games ih khawvel ram pum huap a ih nge nia ih ih zaipawn tih sena ropui berah kan tel phah hi kan background en ila engmah ni si lo hian ti mai ila ih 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 a ropui em a chu chu. Cardinal Choir hi Gospel Choir a nihna angin eng nge niang ih a ropui ka ti khawp mai aw ka lawm e. Awle rawh hetlaiah hian kan ding ve leh lawk ang a tawite pakhat aw aw khawnge te kha te hi lawm ka kawm dawn che aw hmun kan nei tam tawh lo a hetah kan Ti khawtlai chauh a in in chau ngawih ngawih ang tih pawh kan ring a, mut te pawhin chak ang a, hahdam te pawhin chak ang tih kan ring a. Aw, pakhat chiah hi hetah hianin member pakhat Tea a nia, ani hi kan han zawt veng a, Mizo Cardinal Choir hi eng nge i hmuh dan? Tin, he silver medal in lak hi i thinlungah engtin nge a lo awm? Aw, Mizo Cardinal Choir hi Pathian rawngbâwl tak tak niin ka hria a. Tin, mite angin ram thim ram ro ah te kal thei lo mai la, missionary ang ten amaherawh chu Pathianna a rawn bawl ve theih a rawn bawl ve na atana zai a rawn bawl ve theihna atana hetianga gospel khawi tha tak hei kan hotute kal tlang a hetiang a lo din hi enge a ropui ka tia aw Pathian rawn bawl tha tak a niin ka hria. Tuna hlawhtlinna in hmuhna chungchangah. Aw hei kei hi a hma chuan chutiang a zai ngai hi ka ni bik lo a, hei ka beisei lo tuk a tiang thil a han kan thleng zo hi sawi thim hi harsa ka ti a. Lo zai ngai sia ni maw? A engkim mai ka lawm mai tawp mai aw. Um ka lawm dai chu maw van san zia ang vel ni. Aw Mizo Cardinal Choir te MZE General Headquarters chuan duhsakna kan hlan cheu a, kan lawmpui em em cheu a, vawiinah hian hlawhtlinna ropui tak in hmu a, in chang hi Mizo nihna atang pawn kan lawm a, in zavaiin mang tha vek ule.